pakhat hian a fanu chu baseball form dan bowling trick chu lo zir tirin a fanu om dan atang chuan eng har sat nai motak chu atok ani ti hria in a har sat na chu hril tur chuan atia a fanu hian an khuwa lung al thei kurbula baika khal lain eng thilemoni thil danglam tak mai hmuwa chutatang chuan mangchia hlauhawm pui pui nein anun chu alapa ngai thei meu lovani zan hun chu ron thlengin apa chuan motor hnung chu honga motor chunga chuan ano panlaya khalthin toiste chu apa chuan alo da khoma apa chuan ano panlaya athil khalthin te chu da bo an hun ve to ta ni in a hrila athil khal du tak mai sajupui lempo chu a peidon em ti chuan fiamin ama chu lo ngak tura ti in garage lama chuan a pheisana chutia pa kalhlan chuan a sajupui lem chu motor chunga chuan da in motor hnung chu china chu vele an bul hnaya street light ho chu an ron phe zuk zuk maya light chu ron thim vekin a hlau chuan apa omna garage lama chuan a kal pheya apa la chu che theilo hian leya chuan alo let reng maya apa chuan a fanu chu tlan che tur chuan atia ma se hnung lampang atang chuan tunge ti po hriat lo hi rong kalin a fanu chu bek chunga chuan a khunga zip huin a bo zui ta ni asin chu ron in thlakin chung ko pakhat Patrick Katrina len fapa Jake te chuan ron langa anni chung kwa hi Patrick ate seilen na mun New Jersey lama chuan eizon na thilawang chuan an lo pem leta Patrick hian unau pa liama chu nein liama hian an na thona chuan alo pui don ani thingkung zar thlak na khola hmu chua chuan funding ala hmu lo wangin Patrick chuan ba tam tak chu neya zan khat chu pon lama bol hlo pe hian thom danglam tak hi hria in eng thil nge ning o tia flashlight ta athom hriat na lai vel awa chun kol chuan misul ni lovin rannung thelhei lampang hi alo nia atuk lama chuan Patrick chu liama thingzei company a chuan a thok vea Patrick chuan a unau pa bula chuan amangrama afapa tuti po hriat lovin alo kidnap thin thu hrilin angai that lo thu chu soya hun kal to chu ron langin no pangkum so mi chau an ni lai chuan thil kerna tur thing chu zongin an khobula lung al thei kur omna chuan thing hip tak chu oma wangin chulai hmun chu an pana limate unau chu an pa chuan lung al thei khura chuan lut lo tur chuan alo ti thina ma se thing zar an lak do chu lung al thei khur lu na tak chuan omin liama chuan Patrick chu kal lo mai tur chuan atia ma se Patrick chuan lak nge du wang chuan puk bula chuan vakal hnain thing zar chu awazaya chuti lai tak chuan bakche keng hi ron langin Patrick sam chu aron chepa chumi truma an thil tona wang chuan an puitlin hnu thleng po chuan chu thil chuan ala ngong thina ni in lama chuan Katrina chuan a fapa che ka chu alo in fiam puya na thonga ai wang chuan je ka chu ama in fiam tur chuan a kalsana je ka chuan hamrik chu a hamrenga wang chuan anu chuan ning dawin ham to lo tur chuan atia chuti ngoi renga pi puo oilai chuan a pia thing hmuna hian no pang thom hi hria a anui na vai an le chuan je ka chu alo om to reng reng lo maya je ka chuan no telem chu zuin ram hnoi lama chuan alo kal dei mai hi alo nia anu chuan zong zelin engma chen zon hnu chuan je ka chuan a ham rik chu ron hamin anu chuan awazong mule hramani chumi zan chuan Patrick po chu ron ho in a fapa chu in fiam puya an fapa muthil hnu chuan Katrina chuan an pa hne na chuan chhun lama a fapa bo trap thule a hlau Thawnthu te chu hrila an nu pa chu an ba wang chuan an ril ru chu a ha hle maya an ril ru ti ha zual turin a rul chung pot sei turan dil na chu lo hnol sakin an ba chu rul vat tur chuan an lo tia Patrick chu thin rim hle maya a thil hmu chu prototype po chu recycle bin lama chuan a vom lut ta ni a thin rim lutuk chuan a pocket knife ken lai chu dokana chuan a vom ribur maya baby monitor atang chuan an fapa chuan toimani chu a biani ti hria in manmo tak chuan in chung lama chuan atlan chho nga la an fapa chu tungai biak ti chuan an zota ani chuan doli ti chuan alo changa dukver te chu en kualin eng thil ma chu mulowa a chukle deuh chi tia chuan an tukvera chuan eng thil muni hi aron ri deuh dup maya in hnuai lampang a thleng thla deuh chi tia chuan lai chu ron phe zuk zukin aron thima chuti lai chuan pon lama chuan thom danglam tak hi aron om boka tuemoni eng thil muni chuan Patrick te chung kwa hi ron ti boy tu mani ti chu a chiang ta viau mai Patrick chuan an nu bula chuan pon lama chuan tuemoni a hmu thu chu hrila in chung an fapa room lama chuan thom na tak mai hi aron om zui le boka
chu ta tanga reivak lawa chuan in hnuai lama chuan thawmna tak mai chu aron om chhun zom le boka Patricka chuan baseball bat chu la in thawma hriat na lampang chu a en kuala an kawngkhar pui chu alo in hong ho maya pon lama chuan chuakin eng thil ma chu mulo ma se an chhungkua ron ti boi tu chu vavin a in hrosa a chuti lai chuan ram hnuai thing hmun lama tang chuan thawm rap thlak zet mai hi ron omin chu thil chuan an no pan laia lung al thei kura an thawm hriat chu hre chuakin ati hlau thar hle ani atuk lama chuan police te chu rong kalin thil om dan chu ron en fia in chung lama chuan Patrickan ano pan laia a thingker ang chi chu alo om treu maya Patricka chuan bol Hlauhawm bula chuan no pangkum so mi chau an ni laia a thil kera thlau chu a hmule tamaya mak chu ati hle ni ke thinai chuan an fa paham rek chu anin dewa wang chuan an pa hne na chuan da bo tur chuan atia Patricka chuan an check in takin room lama chuan chu phenglong chu da that saka an fa pa in bol chuan a pa hne na chuan a phenglong chu dila apa chu check in lama chuan phenglong na tur chuan a zuk kala ma se mak deuh main kha phenglong kha alo om to reng reng lo chuti lai chuan tukver chu ron in hongin kha Bagman kha no telem nen chuan a ron luta kawngkhar chu a in khara Patrick chuan a fapa chu avin a chan mai tak lawa chuan Hlauhthawm na chuan ron tuamin rang tak chuan a room lama chuan atlan chho ngala tukver chu in hongin Bagman chu pon lama chuan a chuaka Patrick chu a fapa ruma chuan ron lutin a fapa hne na chuan tungein fiam puitia a zo chuan a fapa chuan doli ti chuan alo chang leya Patrick chuan check in lama chuan phenglong kha uluk deuh zok chuan zuk zong le in ma se a Mizo chuang reng reng lo vani Patrick ate nu pa chu thil thleng awang chuan an mang chu a ang dun hle maya chumi wang chuan an fapa chu an bula chuan an ria puya jinglam dali le minisom pasari vela chuan motion activated sensor chuan trigger chu ron ti perin alarm chu ron ti ria eng thilemani chuan an chene in chu aron paltlang ani ti chu a hriat theya Patrick chuan pon lama chuan thil che zeu hi hmu in an check in lampang chu ava ena chuta chuan ano pan laia no telema hmu thin chu va hmu in chu thil chuan ati hlau hle ni chutia in chung lama lu le tum lai chuan kawngkhar chu alo in kal dei mai hi alo nia in chung lampang ava en chu tuimani eng thilemani hi ava hmuwa chu thil chuan phenglong chu Hlauhawma Hlauhthawm tak chuan kawngkhar chu ti chia in chung room lama chuan atlan chawa anu puile fapa chu room chunga chuan a kal nana ti chuan phenglong ham tu nia hriat chu a zong kuala ma seng thil ma chu a hmu chuang mi lovani atuka chuan police te chu rong kal le in an in le che vel te chuan en kuala an mani chung kwa fingerprint bag chu eng thil ma an hmulawa police officer chuan an thila bolo chu zotin Patrick chuan phenglong a bo thu chu lo hrilin a zon hmu thei mi lo thu chu a soi boka Patrick chuan liaman hne na chuan ano pan laia chimbuk lem a ker chu hmu in alukhum nen tun hnaya an ina alo omrengot thu chu hrila ma se liam chuan enga wak ma chuan a thil soi chu alo ngai sak lem lawa Jack hian lemziak pahni doli ina pek chu anu hne na chuan a entira lemziak pakhat zoka chuan apa Patrickan thingzara kat lai kha alo nia a pakhat zoka chuan Jack ale anu anin fiam lai hi alo nia anu chuan Jack chu rang tak chuan a in fiam na chuan ava umzi ngala Bagman chuan a bek chunga chuan khung chu lo tuma ma se van nei thlak deuh main Patrick amumang alo ni hlau mai atuk le lama chuan Patrick chuan therapy su la in chunu chuan Patrick no pan lai poin therapy su lo peto boka ani chuan thil hlau thut na phobia Patrick chuan anei thu chu annu chu hrila kun kal to flashback chu ron langin chuta chuan Patrick pa chuan a fapa chu main khurbula chuan lo hruain Bagman chungchang chu lo hrila Patrick pa po chu a u tele a pu te chuan Bagman chungchang chu ano pan lain an lo hril ve fo to thina zan lama chuan Bagman chuan khovel chu fangkolin a bek chunga da tur no panga zongkol thin ni in a hrila no pang rang te chu thlem kolin aman ma chuan a chol ngai lo ni in a hril boka atir chuan apa chuan ati thei mai ni chuan anga ya ma se chu thil omdan alo ni hau lo therapist nu chuan Katrina hne na chuan Patrickan ano pan laia athil lo ton to athil lemzia chi rang record te chu I N tira Bagman hi culture rang le zena chuan alo lang thlo maya Bagman te hian puitling te chu che thei lawa siamin
naupang te chu ulsam takin an la to mai thin ni in an soya Bagman hian naupang te chu thlemna chi hrang-hranga thlemin eitur te no te lem hmang te chuan a thlem thina naupang te chuan an hlau zo pau le an hlauna chu hmang tangkain Bagman hian aman ta mai thin ani therapist nu chuan petrika chu asuang tu na khovela chengin asuang tu na chu ataka ngain chu chuan ati boi ni chuan angaya thil tak taka aril ru pelawani chuan harsat na tam takin alatlak buak don chau ni in asoi boka an chung koin harsat na an to deuh renga wang chuan an fapa jake chu anu tei anai hne na chuan an daria petrika chuan anu pui hne na chuan liamane na main kuran thil ton chungchang te chu hrilin Bagman chuan asamatan sak thu te chu hrila an soidan chuan Bagman in samatan to ni chuan khoi hmuna po omla Bagman chuan olsam takin I omna chu aron zong mu thei don ani tumkha chu petrika pa chuan afapa chu hrilin anu chuan Bagman chu a om lo thu hril tur chuan atia ma se pa chuan a om ngei thu chu a hril thunga petrika pa chuan petrika hne na chuan Bagman ina aman theilo dan chu hetiang hian a hrila naupang te thil ti theina hi achak em a an ngai hlut zong thil pakhat nen chuan inzom na thuk tak nein chu thil chu an kol chung chuan Bagman chuan a khoi theilo ni in asoya petrika po kha achemte du em pocket knife mang khan Bagman laka tang alo him thin hi alo nia petrika po chuan afapa ina adu em phenglong mang chuan afapa chu alo him ram ani ti chu a hre thiama a phenglong alo bo de na chan po kha Bagman in man theina turin alo lak bo sakani chu a ring ta ni jekanu tei chuan baby monitor tang hian thom danglam tak mai hi hre in jeka room lama chuan manmo tak chuan atlan chawa chuta light chu ron phe zuk zukin aron thim ta vek maya chutia thim lai tak chuan kongkhar chu tuimani hian aron ki kau maya ana chuan piphola tang chuan pon lampang chu wa biin Bagman chu wa muwa rang tak chuan chemte chu lai in closet chunga chuan jake chu a bi ruk puya Bagman chuan kongkhar chu ron hongin an bi ruk na lampang chu pan chawa Bagman chuan ana chu soisa in jake sam chu tan saka security camera tang chuan engthil ma chu alang tlat lawa thil khenna lai bi ka chuan light chu athim thunga officer pa chuan petrika chu video pumpui mai chu muin kumli kalta khan thil danglam tak mai thlen thu chu soin mi pakhat chu Bagman chuan che theilawa siamin a hmu reng lai chuan a fanu chu Bagman chuan a lak bo sakta ni tin a hrila petrika te chung kwa chu a una pa liamati na chuan rek tur chuan ang kala an chung kwa chu police te chuan an veng deuh tok to mai ani chutian muta an muthil ma chuan petrika chuan Bagman chu arong kalani ti chu hri a chu vele lai chu ron themin petrik chu afapa zong tur chuan a tho chu ngala a unau pa liamala bial nu chu che theilo chuan an lo leta Bagman chuan afapa chu la nia hria in main khurlama chuan man mo tak chuan atlana police ho po chuan ama chuan ron zui ve ngal boka Patrick chu afapa auna lampang nia a hriat lama chuan tlan zelin main khur thuk taka chuan avaluta chulai hmuna chuan Bagman ina alo lak bo to tem chi hrang chu alo om treu maya parda phena hian bag chu lo omin an hong chu no telem hi lo oma chu no telem chuan chekatil soyang che chuan lo soin Patrick chu alo bum chuak hi alo nia Bagman chuan jekani lovin Patrick chu adu jok chu alo nia Bagman chuan Patrick chu manin che theilo chuan a siama Karinai po chuan an fapa ni lovin apasal Patrick chu adu jok ani ti chu a hrethiam towa Bagman ina a beka hon mek lai chuan Patrick po chuan a carving knife Bagman ina alo lak sakha alo ban ve mek boka chemte chu a char thei hlau maya chu chemte chuan Bagman chu a vita pukatang chuan tlan chuat chu tuma ma se Bagman chuan arun nang ching le man tlat mai Patrick chuan adam chuak don lawani ti in hre in afapa phenglong chu main khuratang chuan a the chuaka Bagman chuan Patrick chu manin bag chunga chuan dain a zip nan ta ni Karina le police te po chu main khurbula chuan an ron thlenga Karina chuan afapa phenglong chu mu in apasal Patrick chuan afapa ain ain sacrifice ani ti chu a hrethiama Bagman chuan khoya po omse aron zong le don ani ti hrema se ni engamo zata liam le hnu chuan Karina chuan afapa chu hruain chulai hmuna tang chuan an chuaka Karina chuan afapa ina angai na tak mai phenglong chu pe in Patrick na hril angchia chuan afapa bula chuan
i thil du le mangai ber chu i thin lung nei taka da la chu chuan kum khua in a vengang che ti in a Thawnthu chu a top ta ni